Vincent Zo episode somni na chuan jangan chayongi aka tang chuan intranin chuata chuan Vincent Zo nen chuan antuta a thinrim tak chuan Vincent Zo chuan enin janga chuan kale atuma ma se hansio chuan lo dangin a u silai ken lai chu aron man saka ama chu ain chuk to tirta a hansio chuan du tok to turin a hantia janga chuan silai thla turin alo ti ve bok du tok chu atum hmelo hle mai anau chu a silai ken lai chuan a ver ta si amai ti chuan chhuata chuan atluta top maya Vincent Zo te lam chu hoi le in Vincent Zo te lam hoi chuan asilai chu me pole an tuma asilai mu chu alo zo man hlau mai Vincent Zo chuan khoi tumin apan ngal ma se baklengin tukver lama chuan atlan chuak ta a karin an lo nga ka ti chuan an tlan bo ta a Vincent Zo chuan midang boy pui turan hei wang chuan a zui ta bik lova tran pui tu turte bekwala a boy lai chuan hansio chuan thailo chuan Vincent Zo chu aron kova Vincent Zo chuan apapan thuai iche thalo tukania ka unau pa nia moi ni ti in alo hnem ve molmola hansio chuan kadam chunga mi ka pui ve chun ini ti in alo rila thisen a phu chuak ta tur mai ti chuan a phone chu la chuakin iti tu chu i hremayang a hantia engkima a puina awanga lom thu a sei zo chuan a chat thlatariai riaya Vincent Zo chuan atan na moi mo chu apani na tan a chan le ta damdoi in lam lo langin chayong chu ron har chuaka abula chuan Vincent Zo chu alo thu ve reng mai alo har le ta ka wang chuan an lom tunin an hlim tun le a Vincent Zo chuan anat le nat lo te zo tin chayong chuan tuna chuan silai ka chu engchi ange ani karathiam ve ta alo ti sapa chayong chuan Vincent Zo he na chuan thil thlenga chuan in thiam lo tur chuan ti in indona a ral kan bei du na ka fuwa ka tangta ni mai ti in I thiam lo ani love min ngai to lo la in ha zo fel tur chu zo fel ro ti in alo sila Vincent Zo chuan darkar somni poli chunga a zo fel thei tur thu alo sil ve bok chayong chuan tun hi kan jan hun nunung berani angmo ti in han zo ta Vincent Zo chuan athu tiam a von reng tur thu chu a soita a chayong gi chuan izo hun chuan engma min sil lovin kalwatang che a han dia anin thla ta a tan in lama chuan miang hi lo langin chanchin bu alo tum wang mai ta chuan hansio thi thu chu a hre theita an lo in zui ve na sarwang te po aniang poiti hmel tak chuan a eu ve zoka ma se Vincent Zo thil ti ani ringin Vincent Zo ming chu thinrim tak chuan alo au chua puya Vincent Zo po chuan Mr. Ana mutu chuan vakalin hansio phone le bulletin file ta chu awa pe a po ana chuan lom takin Vincent Zo thil pek chu ala a aram ta na theito pa chua tur thu le misual ta chu aman vek tur thu chu alo sil ve boka siung he ka chu ai ruk na le mi atham nge ni ti sign tur chuan lekha an lo pe ve me ka chumi assign ani chuan tan in atang lovin detention a om tur thu an lo sila assign don lai tak chuan a phone a ron ritral ral mai Vincent Zo chu lo ni rengin siung he ka hna chuan myang he chu darkar thum chunga tan in atanga alak chhuat thei chuan anun na azwa tur thu aron sila siung he ka chuan athil sign tur po chu a pai ta dei zo ka siung he ka chuan myang hi chu tan in atang chuan ala chuak thuaya tan in atanga ron chuak chi atia chuan Vincent Zo le siung he ka te in biak na chu myang hi chu na ngai thlave ngal boka siung he kan a hral tamai ni ti a hria ta wang chuan a office lama chuan akal ta ngala Mr. Cho chuan an kar chu alo zui ve reng bok myang hi office thleng chu a phone thu ruk chu langalin janga chu a phone tangala a ina kala a laptop le a bank passbook te lak sak tur chuan alo ti a bible chenga po myang hi loman atan chuan pe in a account atanga lo in thon mai tur chuan ati a janga chuan South Korea chaw sara Mexico lama Vincent Zo mu phak lova a hla thei ang ber atlan chiat alo tum reng chu alo nia chutia atlan bo ma chuan su hi ka chu thange atum bok akot kalna pona chuan anau te lo daru in anron vit ta thut mai myang hi chona poisa tu chu alo in thon fel zo chi a jangle myang hi ta chu phone a in bia in a poisa po chu transfer zo to thule ata tur po chu midang minga adalu to thu alo thil ve boka a apartment lama chuan ho alo tum ve mek bok ma se Vincent Zo chuan myang hi chu a sofa a thu in alo ngak reng to mai myang hi veng tu security guard ho po chu chuan alo tlom ve vek boka ruam Vincent Zo chuan myang hi chu hreom taka ti hlum tumin that mai lova zoi muanga na tuar tira tilhum tur chuan ruam manna alo siam ta zoka ti chuan myang hi chu a hroi chuak ta a tui al thei chuan a phu ta siam mai Vincent Zo chuan amai tal chu a han pai ta a myang hi chu akang kai ta
hreom ti tak le au chul chung chuan a thi tir ta a Vincent Zo chu pu ana chon ron forin police hovin an che dan an chui thu le a thil ti tur chu a man mo thei angber le film khur thei angber ati tur chuan ron ti ve mek boka janga chu longchol na lama chuan alo om to siak do le anau da chuan atlan che tur chu london an tum ve mek bok ma se an hne mai big lo janga chuan chel u ka chu aman ta thut maya ti chuan a vid le ta chor mai silai aken lai chu phor chwa sakin midang po chu ka a han tuma ma se Vincent Zo chu ro thleng manin janga ke a chuan aron kap ta pop mai chel u ka chuan janga chu police petamai lo chuan Vincent Zo ngeina hremna pe tur chuan akuta chuan a hlan ta a police ho chu anlo thleng ve thuaya Vincent Zo chuan janga chu amutor hnunga chuan da lutin a hruai sang ta daya janga alo har chuan thutlenga chuan phor be alo nia Vincent Zo chuan han sione na an thil ei lai ngai to chuakin jangan khatianga anau chana apek thut mai kha athil ti ngai lo lu tukani wang chuan han sio chuan lo ring hlela sana chu pheldar vekin tracking device lo om ring mai han sio po chu a big lo tracking device chu janga sana a chuan lo da ta daya adu hunhuna a u omna chu a phone atang chuan alo en theivek chu alo ni a Vincent Zo chuan engwanga chu tianga ti nge ani chu a han zota han sio chuan a u chuan thil thalo deuh ati le mai arin thu a changin chumi hnuwa atlan bo le mai arin thu soin middle school kal lai po a thian pa a tha poin ti dan pa ngai angin atlan chiat thu te chu a soi boka mi a ang taka om der thin thu te chu alo ril ve mel boka chung thu jong te chu Vincent Zo chuan janga chu alo fa mola asoi zo chuan Russian mafia hawin an mel mate an shrem thin dan angin a shrem ta soifia phak lovana in a tur thu chu shilin janga thutna a dealer chu atinung ta a minute nga danzela millimeter nga thukin ataksa chu aver tur thu a hrila a thina chuan atuk chonhulam thleng angai tur thu shilin chuti huna zet chuan athin aver kuak vek to tur thu a hrila janga chuan a hlau ngang mai silai manga thatmai tur chuna ngen chula Vincent Zo chuan jangan amitha te sana alak thin angin janga sana chu alak sak ve ta hlau zoka a unau pa chu ngai dam til turati in akan santa a pu ana le Mr. Cho ta chu Vincent Zo bula chuan a passport lem nen chuan ron kalin minute som thung chungin korea ram a chwa sana ngai thu an ron thrila ma se chayong chu aron lang vele thut mai aron thla liam vele ta rama chutia korea a chwa san lai chuan janga ruang chu chawak te chuan roi pui thenan chuan an lo mang ve mek bok kum khat nuwa chuan babel group chu namen lovin an lo ta chata chuti mek lain residential candidate ki ma chuan goima plaza hmun chu domkan turjinga chuan alo tel ve mek boka ma se achunga chengten om chung chuan ati theilo mel director te chuan pu ana chervel dan chu alo zor fia ve mek bok Vincent Zo chungchang zo tin ana chuan achan chin reng a hriat do thule a bo dei thu da chu asoya chuti lai chuan Vincent Zo chu lo zong ve mek bok chiolu ka po chu a hliam te alo dam to boka a hrisel tha to khop pai fanau te nen an lo ni dia to mai miri po chuan no pang da chu piano alo zir tir ve le tan to a piano pakhat chunga chuan achan pol rang ka chak chu alo thu reng chu alo ni a puithiam te po chuan temple chu in nei somna huna tan chuan an lo ruam man ve bok chayong chu Korean Italy diplomacy meeting a kal tu chuan somna lo dong ve hlol mai postcard ta chuan malta thler kara in muturin alo inzia ka ma se athala ka ero chuan tormina silsila mi dei alo ni thunga meeting a vakal na lama chuan Vincent Zo po chu lo om ve hlau mai chayong chu arom be thuta ma se ni khatlek a cham tur thu silin an meeting nei na tura chuan chayong chu alo som ve zo khelo ni a rangka chakte alo kol thata wang chuan lom thute ashil boka rangka chak chu ani na taka chuan medresa alo manga engti kong zong ma in rangka chak chu mut chu anuam ngai mi alawang le Vincent Zo chu tuna chuan ho tulu ber lo ni ta a clear kar na in ta chuan inti ha damnan hunaman thin thu ta chu shilin chayung tan po chuan pindan a om thu chu ashil ngala chayung kaltur chu Vincent Zo chuan join awa fop ta a hunan man dun theinan chuan hun tam an nei to lo hle mai diplomacy meeting chu
atop rual chuan anin mu thei hun chung chu atop ve ngal don chu ni ruai sia te chuan Vincent zo chu Italy a chuan akir le in Casano chung kaluber anita a Malta olive plantation te pol chu aman athunun veka alal naram chu azau zela Vincent zo chuan kongdik zo tumin misual housing aswal zwal mi poisoi lo nun na la thin tu ta chu ada thave ta zela atop ta khatizong kha Vincent zo episode chu lo ni le ta a serial tharnen kanin mule thoyanga movie poron recap zel kan tumanga like comment subscribe le share te community sakzel turin kan ngen tak meu meu wa chu